24/7 by Dingdi Pachuau Chapter 12 Thil thlen chhung chu second rei lo te chauh a ni. Mahse thil a thleng zo vek hman tho. A tana pai deuh nak chu ka hmuh a, Rinfela lam ka hawi a, ani ve thung chuan a kut a lo hum sek leh mek bawk. Mak ka ti em avang chuan an pahnih chuan ka entawn sek ringawt a. tawng nachang pawh ka hre lo. Eng thil ngei tih a, a khabe hup pah chuan Artana chuan a rawn ti cheng deuh chhuai a, a lu a thing pah nak bawk a. Chutah chiah chuan harh chhuak chawkin, Engmah sawi suh u, buaina ka duh belh tawh lo ania, ka ti ta thak a, ka hawi kual zak zak bawk. Miin min lo hmu ang tih ka hlau lutuk. a zahthlak nasa dawn si a. Mahse kan van nei aniang, tumahin min rawn uk sak lo. Thil thleng kha a thleng thut si a, a rei lo lu lai bawk nen an rawn hmu lo aniang. Lawmawm lutuk. Rinfela chu enin, Buaina ka duh lo, ka ti sap a. Chutah Artana chu en lehin, A nat vak loh hram ka beisei, ka ti leh a. An inmelh ran ran mai a, mahse chhia leh tha thliar thiam ve ve an ni a, buaina a thlen belh ka ring bik lo. Hetiang thil a thlen hi ka ring pha hauh lo a, ring pha lo mai ni lovin a chin pawhin ka la ngaihtuah lo. A zahthlak ka ti. Rinfelan a han hnek ringawt mai kha enge a chhan ni ang? A hmain an lo inhre tawh zawk em ni? Nge a hmel huat zawng tak a ni ve hrim hrim zawk. A tana chu a tlawm ngai khawp ang le, mahse a khawih let duh lo ang. Mi pangai a ni lawm. Kut rang mi ni se chuan kan buai laiin ka ring. Engatinge i hnek rik ngawt a? tiin ka hnunga ngawi renga kal chu ka zawt a. Min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnuah chuan a hmel kha ka huat zawng tak a nia a ti sup a. I kut kha a na em? tiin ka ding thut a, a lam ka hawi nghal a. A hnekna lam kut chu tuai hauh hauh pah chuan a khabe kha ka rin aina chang a lo ti ringawt a. Ka nuih a ti za ngei mai, mahse a lang a nuih ka duh lo. A ṭana kha hmuh leh duh tawh loh mai la, khatia tih kher kha a ṭul ber lo, khawlaiah leh nghal a mualpho thlak. Vanneih thlak takin miin min rawn hmu fuh lo hlauh zawk a. Thil thleng chuan ka rilru a la peng tlat a, ka ngaihtuahna a luah lo thei lo. Ka pa lo kal pawh ka tum angin ka kawm hlim theih loh phah. A ṭanan min ngaihthu a sawi avanga han hnek ringawt mai kha ka ngaihtuah chian poh leh mak ka ti lo thei lo a ni. Ani hian ka bialpa hlui a ni tih a lo hre ru reng em ni zawk? Chu chu thikin a chungah khatiang khan a ti tihna em ni ang? Ka zawh lah khan A ṭana hmel kha a huat zawng tak ti chauh khan min chhang a, hmeichhia chauh hian hmel huat zawng kan lo nei emaw ka ti ṭhin a, mipa pawh hian an lo nei a ni awm hi. A ṭana erawh chuan min rawn text a ṭhulh phah chuang lo, min hmuh tum ngawr ngawr a rawn kal a lo ni bik lo va, a chhungte damlo damdawiin a awm rawn kan pahin rawn len a tum mai hi a lo ni a. A khabe chanchin chu ka zawh chuan a duk deuh tih leh thil ei pawh tlema a harsat deuh thu chu a sawi a. Kei a hlauthawng deuh chuan x-ray tir tur chuan ka lo ti ve ringawt a. Sangbawih, kha pa kha i bialpa thar a ni em? Min thik vanga khatiang a tih kha a ni tiraw? Hei chu chhan dan ka thiam lo. Ka bialpa a ni si lova. Mahse, a ni emaw, ni lo emaw hrilh kher tumna ka nei chuang lo. Theihnghilh daih rawh, ka ti ta ringawt. Rinfela chu ka hmu ta lo vang vang. Zana kan inkhawm lahin an lo awmna thinah khan tumah an lo awm tawh si lo va, min ti hrilh hai lek lek a ni. An lo awm pawh khan kalpui dang ka nei tawh thin si a, ka hlauh tawh loh tehlul nen bakah amah pawhin hlau lo turin min hrilh a nih kha. A pa chanchin a sawi tak kha le, ani kha a lo dam lo viau zawk em ni le? Kan tur khan min duh viau a nih kha, a tar ve tawh si a, natna eng eng emaw an chhar tawh chuan khum beta nat an awlsam viau hun a ni tawh tlat a ni. Kan ve ngei chu ka duh khawp mai, mahse engtin engtikah tunin keimah chauhin maw Chhuan lamah enge ka siam ang? Midangin min lo hmuh fuh palh hlauh chuan zawhna a va tam tehlul em? Mahse kan ve ngei chu ka tum. Rinfela lawmthu ka hrilh letna tur, ka ba ka rulh letna tur a ni tlat. October ni hnih zirtawp ni chuan ka hman ve ta chiah e. School kal a ngai lova, Chhungte bulah chhuak lawk tur angin insawi mai ang, dawt var ka hrilh mai aniang chu. An in ka zu thlen dawn chuan ka hup phurh rilru khawp mai. Rinfela a awm loh chuan a pa kha a beng kha a tha lo ang reng si a, kawng ka kik ri pawh a hre lo mai thei si a. Bakah a lo muhil daih thei bawk a. Vanneihthlak lutukin kawngka a lo inhawng sa e. An kawt ka thlen chuan kawngka ah a pa chu a lo chhuak chiah zui. Kan inhmu chiang khawp mai. Nui chung hian, Ka pu, i dam em? Ka lo leng dawn asin, ka ti a. Min lo hriat ngei ka beisei. Min thlek vang vang hnu chuan, Mami, ka hre lo tep che alawm. I va fel ve, lo kal rawh, lo kal rawh, a ti chuar chuar a. A lu tuak tawh zet mai chu a chul thuak thuak a. Inchhungah chuan Rinfela ka hmu lo. Ka duhthusam a ni nain a kim lo riau chuan ka hre tho. Ani chu beisei ngam tur ka ni miah lo, hnathawkin a chhuak daih reng ang chu. Eng nge lo tih dawn a, dik takin min hrilh teh, Sangbawih, i hming ka sawi chu a dik tiraw? a ti leh a. Aw, dik e, ka ti phawt a. Chutah, ka rawn kan ve reng reng dawn che mawle, tunlai hian i dam tha reng reng em? ka ti leh a. Aw, dam tha a ni mai. Pawnah erawh ka chhuak tam ta lo deuh. Ka lo upa ve deuh ta aniang. Kawng chho kal hi ka hup phurh ve ta deuh nen. Chu bakah Bawia'n a phal lo thin a, a ti leh chuar chuar a. Ka pu, kum engzat nge i nih tawh? tiin ka bag atang chuan a eitur ka leisak chu ka phawrh a. Kum 81 ka ni ve ta a nih hi. Lei kum ka lo chhiar tam ve ta aniang ka bawrhsawm ve tan ta a. Mite angin kan kum tam lo mah se Pathian malsawmna ka dawng a, heti chen kum ka dam thlen hi ka ring phak miah lo zawk a, a ti leh suar suar a. I kum a tam tawh tehlul nen i la tha lai khawp alawm le. I sam kha dum phei la chuan kum 70 hmel pawh i la pu lo hialin ka ring asin ka tih chuan nui hmel a rawn pu a. Nang nu te hi i fel rauh ngawt ang ka ti, i bula awm a hahdam reuh tlat tiin a thutna atang chuan a tho a. Thingpui kan thlit sak ang che, i lo lenna a hlat awm tehlul nen a ti leh a. Ngai lo chu ka ti nain ka hnial lo, a lawmthu sawina ah ngaihsak mai ang. Bawia pawh a lo haw tep ang, dawrah a kal lawk a nih kha. a tih chuan phawk deuh hra hian ka en a, ani erawh chuan a thingpui thlit chauh chu a lo ngaihtuah a, min en lo. Hna a thawh daih ka rin nen. A rawn haw har lo tak tak, min rawn hmuh chuan a hmel kul ruih chu a danglam chuang miah lo. Danglam a hnekin min hmu lo ang hmiah leh awm ve lo ang maiin min ngai thei a nih chu, biak pawh min be lo. Ka pu, hei hi vitamin tha lutuk a nia, nitin ei thin rawh aw tiin school kalkawnga damdawi dawr ami ka leisak chu ka pe a. E khai, a va lawmawm dawn ve aw, ka chak sawt dawn a nih chu nui chung hian a ti a, damdawi bur chu a lek vat vat a. Chak sawt ang, i ei zawh hunah chuan nula rim pawhin i leng i leng thei tawh ang ka tih phei chuan a nui hawk hawk a. Thingpui ka inzawh chuan a inna nen chuan ka silfai a, an in hi a fai reuh ka tih tawh kha. Putar leh tlangval nungchang mak deuh chenna ni awm lo tak a ni. Ka thutna ngaia ka va let leh chuan leng ve reng rawh aw a lo ti a, nuih sak pah hian ka bu nghat a, mahse leng leng rei vak thei pawh ka ni lo, chhuak lawk mai tur ang khan ka insawi si a, ka haw tlai chuan dawt chiang takin ka sawi a ni dawn tlat. Rinfela nen chuan kan inbe lo thei tak ngial dawna ka hriat avangin Rinfel vawiin chu i chawl a ni maw ka ti ta nge nge a. Ka koh vawi khatna aw tih bakin min chhang lo zui. Hepa hi an inah ka leng ve em em a, min biak pawh a tum lo. Ka biak zawk pawhin a rul tawk chauhin min la chhang zui. Enga tinge? Tu emaw i hnek avang khan i kut kha a la na reng em ni? ka ti let salh a. Ka be ring hran lova, a pa in a hre dawn teuh lo, kan pahnih bakin kan hre lo. A khabe pawh kha na a ti ve khawp ang, a lo ti daih. A kut chu a lo tinna ngei chu a lo nih hi, ka nui deuh sak a. Ani pawh hian a ti dik, a tana khan na a ti ve viau a nih kha, thil ei a harsat thu a sawi alawm. Leng reng rawh aw, kha Bawia nen khan lo inkawm ula, thingpui pawh kha a awm teuh a nia, rei lo te kan zal lawk ang e tiin a ding chhuak ṭuih ṭuih a. Awle, mu hahdam rawh, mu hahdam rawh ka lo ti ve thuai thuai a. A mut hnuah erawh a reh khawp mai. Sawi mai tur ka hre lova, ani lah chengkawl ang mai a ni. A ngawi reng mai. Zanah i chhuak ngai mang nange? ka ti ta ringawt a. Chhuak e. Chuti a nih chuan a tlatna mual a hrang ta a ni ngei ang. Veng dangah rui chung chuan kal lo hram se a tha asin le. Engati nge? a tih chuan, In awmnaah khan in awm ngai tawh lo a ni maw? ka lo ti a. Ka hmu ziah che, a ti lawi a. Khawiah maw? ka tih chuan kawngah a lo ti leh mai a. Ka phone a rawn rik avangin kan tawng chhunzawm ta lo. Rose-i a lo nia, thil lei tur min rawn chah fuh lo thei e. Tuna ka awmna hi hre ngat se engtin nge a awm ang le? Kan inbiak zawh chuan ka haw tawh mai ang, ka leng rei ta tiin ka bag ka bula ka dah chu ka la a, ka ding ta nghal. Leng rih rawh. I awm loh lai khan ka leng ka sawi zawh hma chuan ka hmaah rawn dingin lawmthu sawi kha i duh a ni lawm ni? a rawn ti sup a. Chuvang a rawn leng alawm ka nih, ka ti thung a. Anih chuan i lawm thusawi ka pawm nan darkar chanve i len a la ngai anih chu, a ti ta tlat mai a. Ka rilru a hmanhmawh tawh asin le. Rose-in thil lei tur min rawn chah si. An zawrhna hmun lah chu tuna ka awmna nen hian a inhlat ropui. Lei loh chuan chhuan lam eng nge ka siam ang? Inthlah dul rawh, darkar chanve chiah a rawn ti leh sup a. Hepa hian ka ngaihtuahna te hi a rawn hriat loh hram ka beisei. A phut angin darkar chanve chiah ka awm leh rih ang a, chumi hnuah chuan hmanhmawh tawkin thil lei tura ka tlan hial a ngai maithei a ni. Zu i in ve ngai em? Hetiang lam hi zawt ila min ning thuai ang a, a tih aia hma pawhin ka haw thei maithei asin. I ring em? A rawn ti let khauh mai a, min ti hrilh hai titih der nia. Ka zawt che lawm, ka ti ta ringawt a. Kha pa kha i la duh reng em? Chiang zetin ka en ta reng ringawt. He pa hian kan chanchin a lo hre vek a ni ngat mai. Eng chin a thui nge a hriat le? Eng atan? Ka hre duh. Ka hrilh kher a tul lo. Lo inrawlh suh, ka ti ta sap a. Ka hnek sia, i pawi nasa takin ka khawih em tih ka hre duh a, a tih leh chuan chhan ka tum lo. Ka pawi a khawih lova, a hnek avang khan ka lawm lo hran lo tih pawh sawi ka tum chuang lo. Hriatchhuah leh pawh ka duh tawh lo ve, ka ti a. Kan ngawih lai tak chuan ka phone chu a rawn ri leh a, a phun sup ri chu ka hre nain eng nge a sawi ka hre lo thung. Rosy leh bawk a duh hmanhmawh leh tawh aniang, kei lah in ka la lei der si lo. A ngai leh lo mai, ka rawn chhuak ve leh thut sia. Ka rawn hrilh leh zawk che anih hi i lo lei hman ang tih ka hlau sia, a rawn tih chuan ka thaw huai mai. Kan inbiak zawh chuan phone hi ka huah a, a lo ti bung nghut a. Engah chuan maw a tangkai asin ka tih chuan buaina thlentu mai a ni, a ti leh a. A tangkaina lam ngaihtuah ve la, hmun hla tak atang pawhin i chhungte chanchin i hre thei a. Khawvel let liama thil thleng pawh i hre nghal vek thei alawm ka tih chuan zirtirtu i ni tih ka lo theihnghilh hrep a lo ti duh chauh a. Ka haw tawh. Min minute sawm tiin ka banah a rawn hmer chawt mai. Mak ti zetin ka melh chho a, ani pawhin min rawn en chhuk ve ran a. Minute sawm muang rawih rawih hian a ti charh charh a. Chutah, I thin a rim em? a ti leh a. Engvang chuan maw? Englaiah tak chuan nge ka thin a rim ang? Chu zawng ai chuan ka ban a hmerna chuan min ti buai. A kut lum ham ham mai chu ka hre chiang nasa mai si a. Min thlah teh, ka ti ta ringawt a. Min en leh reng phawt a, chutah a kut chu la sawnin ka hmai hliah lek lek tu ka sam rawn uai thla chu ka bengah a rawn zep a. Kei lah chuan che chang lo leh thawk pawh thaw tha ngam lo chuan ka awm ngaiin ka lo awm tawp. Min hlau suh, ka ti na dawn lo che, a la ti sap zui. Zan mutnaah chuan meng kar chung chuan vawiina ka hun hman dan chu ka ngaihtuah let a. Ka mitthla a Rinfela a rawn lan chuan ka thin chu a rawn phu rang deuh sawt a. Hepa hi ka duh chiang a ni, chu chu ka pha thei hauh lo. Ka ngaihtuahna a a chen tam zia te. Thil mak tak chu a ni. Arjun-a'n min rinawm loh san hnuah hetiang tak a hma hian mipa ka duh ka hmu leh thei nia. Nge kei hi ka lo leh ru viau zawk em ni? Nge Arjun-a kha ka lo duh tak tak lo zawk? Nge Rinfela hi ka duh niin ka hre mai zawk? A eng emaw ber hi chu ka ni ang. Vawiin khan Inkhawm thin hmeichhia ka titi pui hmasak ber i ni min ti a nih kha. Hmeichhe inkhawm thin a kawm ngai lo chu a ni phawt ang a, ngaihzawng phei chu a nei hauh lo tihna. Chuti a nih chuan a thian kawm thin teh ang hmeichhia, zu leh duh duh ti ve thei mai ang chi ho hi kawmin a ngaizawng thin a ni ngei ang. Rose-i pawh khan min hrilh ve deuh nual kha. A tawng tam lova, a inkhawm ngai lo bawk a, inkhawm ngai a ti lo a tih kha. Vawiin khan ka zawt hman lo, minute kha a kal zo tawh tlat si a, ka thiam loh tak pawh a ni. Haw chungchang sawi hmasatu kha ka ni tlat a, hun dang ka nei leh ngei ang a, a chanchin ka hre chhawm leh thei ang chu maw. Kan channel ah hian zantin story pathum pali te kan dah thin a. In subscribe a, notification in on ringawt khan video zawng zawngah notification in lo dawng lo thin a. He story loah pawh hian notification i dawn kim vek duh chuan notification bell icon ah khan click la, all tih kha i select dawn nia. 24/7 by M Dingdi Pachuau Chapter 13 Ngawi rawh lawk Story kan chhiar hmain thil sawi duh ka nei Ui a tha lutuk dawn ih maw Subscriber min lo zawnpui char char thin avangin inchungah lawmthu kan sawi a chuvang chuan 23k subscriber kan neih tlin hunah ih Give away atan mi 20 hnenah top up in phone kan rawn top up sak dawn cheu. Chu chu in vaia in chan theih nan no vaiin a chan theih dawn si lo a, in lo van neih pui theih nan khawngaih takin in tana in puala kan buatsaih turah hian then thahnem min lo ngaihpui leh ula, subscriber min lo zawnpui zel turin in khawngaihna kan rawn dil cheu a, in thiante in chhungte la subscribe lo zawng zawng hnenah khawngaih takin min lo share sak leh ula min lo subscribe tir leh turin inkhawngaihna ka rawn dil a ni chuan like te comment lamah te thahnem min lo ngaihpui thin avangin inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni ka chhiar tan dawn. Thenawm te ina a rawn thawh leh ring chuan tukverh atangin ka thlir ru thin. Mahse, a hmel hmuh tur reng a awm lo. A la chawl reng tihna em ni le? Nge, hmun dangah a thawk zawk. A kut kha a la na reng pawh a ni maithei a ni. Ka hmuh loh vang vang chuan ka ngaihtuah loh theih mai ka ring deuh a nia. Mahse, a ni miah lo. Ka rilru a ngaihtuah loh lai ka nei mang lo zawk a ni. Zing ka thawh hlimah ka hre chhuak a, school ka kal lahin chhun chawlh hunah ka hre chhuak ziah, a chhan ka hre bik lo. Ka phone chu ka thlek leh vang vang thin. Mahse, phone a nei lo va, lo nei ta teh reng pawh ni se, a engmah ka ni lo va, min rawn be dawn miah lo tih chu ka hre ve tho. Mahse, chuti chung chung pawh chuan min rawn biak beisei tlatna thlarau chuan min rawn pawl ziah tho a nih chu. Zana ka mut dawn apianga ka ngaihtuah chhuah hmasak ber a ni ziah bawk. Tunah hian eng nge a tih ang? A mu ve tawh angem? Nge a thiante nen khawi lai hmun emaw ah an thu khawm leh mai mai em ni ang tih hlir mai. Tangkai miah lo leh awmze nei lo tak hlir a ni ka ngaihtuah ziah a ni. Heti khawp hian ka ngaihtuahna a luah thei ang tih tunge hre phak ang le? Hetia ka ngaihtuahna a chen tak thut avang hian ka ngaih lam lam a ti tha lo lek lek. Ani hian zawl ID hi min lo tat ru reng a ni lo maw tih thleng mai a nia ka ngaihtuah ni. Mahse, ka ring ngam meuh chuang lo. A ngaihtuahna a ka awm ve loh hlauh phei chuan ka va khawngaihthlak dawn tak. Inrini tu khat chu ka rin loh deuhna ah ka hmu. Nutei nen kan bazar a, chawhmeh lei tur ena Nutei a buai lai chuan kan piah mai a a ding chu ka hmu ta thut mai. Ka awmdan rawn danglam nghal chu inthunun tum takin thawk ka la hak a. Chutah boruak tam tawk hip lutin muangchangin ka thaw chhuak leh ta a, ka thinphu pawh tlem chuan a zia ta deuhin ka hria. Ani pawhin min rawn hmu e, min rawn en phei ve tlat. Biak ka tum deuh lai tak chuan Nutei chuan, Saw laiah sawn kal leh tih ang, nichina mi kha a tlawm zawk tlat, tiin kan kal tawhna lamah chuan inher vutin a kal ta nghal a. Zui loh theih pawh a ni lo. Rinfela pawh en nawn ngam tawh lo chuan ka zui ve nghal bawk a. A hnuah sazawrhna bulah ka hmu leh, chutah erawh vanneih tlak takin ka be thei ta hlauh e. Nutei ka lo nghak miau a. I inlei zo tawh em? tiin min rawn en a, ka lo nui a. Chutah Chiang leh Zuala min rawn en lehin, Min be lo hlen law law mai la, a rawn ti ta daih a. Mak ti rilru deuh chuan ka en a, a thil sawi awmzia chu ka hria. Mahse, engvanga sawi nge a nih ka ngaihtuah. Nichina ka biak loh vang kha a ni thei angem? Biak ka tum reng kha, ka be hman ta lo mai pawh a. I pa tha em? ka ti ve ta daih bawk a. A meng zim deuh hlek a, chutah mit lehlam siai deuh hlek hian peh hel tum suh a ti leh ngat a. Hmun dang daih enin, I pa chu a tha a nih ka ring, chuan i kut kha a dam tawh em? Hna i thawhpui thei tawh ang chu maw? ka ti a. A lam chu ka hawi leh nghal tho nain a mitah erawh ka en duh tawh lo va. Ka pa chanchin chu i ngaizawng deuh em maw ni le? a tih sup chuan phawk zeta en chhovin ka en ta ran mai a, ani erawh a hmel a danglam chhin miah lo. Engtin nge ka tawp chat? He pa hian thil awi awm loh lutuk a sawi a, chu chuan ka intih thinrim tir lo ang, min tih thinrim a tum a ni ngei mai, a thil tum ka ti hlawhtling lo ang. I thil sawi mai mai khan ka thihna ti rim phak lo, nang pawhin i awih loh tawp kha, ka ti leh ta zawk a. A langah nui miah lo mah se a mitmenga nuih zatna chu ka hmu thiam ve reng. He pa hi a nuih a za a nih te chuan nuih chhuah ve mai awm, in la ngeng leh lutuk mai. Khatiang rawng kha i inhmeh, a ti leh daih. Ka kawr hak chu a lo melh leh daih tawh niin ka awm zawn kher a lo melh bawk si a, nuam lo ka tih zia mai chu. Ka awm chu hup mai ka tum zuau a, mahse ka ti ta em lo. A thil sawi chuan min ti lawm viau a, mahse chhungril lamah min ti lum up up thung, min ti lai miau si a. Khu, i pi a lo kal e, tih leh kalsawn a rual ta nghal a. Ka nutei step a rawn chho mek chu ka zu en thla vat a. I pi a ti maw kha? Ka pi a ni tawp si lo, ka nuih chu a ti za ruh ang reng khawp mai. Ka bul a rawn thlen chuan, Nichina i bula ka hmuh kha Pu Sawma fapa kha a ni em? Thil ruk hmang an tih kha a rawn ti hlap hlap a. Step chho rawn kal a nih avang chuan a thaw pawh a lian khawp mai. Aw, ni e. Ni e tih a ka chhan hi chu a zawhna hmasa zawk a ni a, a hnuhnung zawk hi chu ka chhang tel lo. Kha pa kha a hnathawh kha chu a that kha le, mahse ka hlau, sorry, mahse ka hlau deuh hlek a, mi sawisep a kai si a, kan ina a lo thawh lai pawh khan ka lo thli thlai deuh reng a, thil bo chu kan nei ta lo chuan ka hria, a ti leh ta duah a. An sawi ang hi chu a ni vek bik lo ang, ka lo ti a. Ni e, mi an hmingchhiat tawh laklawh hi chuan hmingthat hlawh leh hi a har tawh a, mahse fimkhur tluk hi a awm chuang lo a nia, hnaih tam loh hi a him, a ti leh hram a. A hnung lam chu ka melh deuh hrawk, a thil sawi chu a dik lo ka ti miah lo, mahse ka rilru a tina deuh tlat a nih chu. A zia lo thei, a hming a tha lo deuh zawnga an sawiin ka lo na ve tan ta tlat mai a nia. Keimah hi a ni dik lo ta ber chu, heti zawnga en tur hi ka ni lo mawle. Mahse, ka rilru hi, ka thinlung hi ka thunun thei ta tlat lo. A nasa tak tak hmain thunun hram ka tum tur a ni. Hma lam hun kan nei thei chuang lo ang. Ka thil ngaihtuah chuan min ti ngui sawt mai. Ka lo ngawi leh vung vung thin a ni ngei ang. Nutei min biakna pawh chu ka lo hre lo niin a zia lo tak tak a ni. Kan inkarah engmah la awm lo mah se hlat san tur anga ka indah chhin pawhin hrehawm ka ti. Kan ni pawh a la ni tawp si lo va, mahse a zunah hian ka uai tawh der chu a nih si hi. Dik lo a awm em ni? I va ngawi chawi ve a, nui chung hian Rose-i chuan a ti a. Inkhawm tur chuan a insiam mawlh mawlh a, kei pawh khumah thu in ka sam ka zut ka zut a. Awm lo ve, ka ngawi mai mai ka lo ti a. Nge, Lalrinawm lova a tana hming a sawi dan. I ngaihtuah leh deuh, nang hi in lo inbe tha leh deuh tawh a ni em? Min rawn en pah chuan a ti leh a. Ni mai mai lo, ka lo ti thung a. Anih chuan Rinfela a la sawi zawh hma chuan tho thutin, Sawi tawh lo teh, chutiang engmah a awm lo, ka lo ti vat a. Thu dang a sawi tam leh hmain room atang chuan ka chhuak ta daih a, a nui zui kar kar chu ka hre reng a. A hmingin ka inkhawm ve mai chu a ni, ka rilru a kal ding lutuk a, thusawi pawh ka ngaihtuah lo. A zia lo tak zet a ni. Keimah harsatna insiam chawp vangin biakinah hial pawh ka tih duh ngai miah loh thil dang ka ngaihtuah ta daih mai a nia. Haw kawngah BS a kan hawpui a, Rose-i nen chuan an titi sap sap a. Kei erawhin an bulah ngawi rengin ka lo zui ve hnak hnak a, tlangval lo awm khawmna thin bul kan thlen chuan an lo awm leh tawh tih chu ka hmu nghal. Rinfela pawh a awm leh ngei ang chu. Tihian zantin a pa a chhuahsan thin a ni awm si a. Helai hmuna awm kual mai mai lo hian a pa chu awmpui ve ta mai zawk se aw. In inkhawm bang chiah a ni maw? tiin pakhat hian min lo bia a. Hmeichhe pahnih chuan chhan kan tum lem lo aniang, kan ngawi tlat a. Chhan pawh tum mah ila BS-a chu kan khalh hman lo ang. Aw, in lo inkhawm ve lova, kan kim loh phah vek alawm, tiin a chhang a. Nia, keini chu kan sual em mai a, biak inchhung dai tlak pawh kan ni lo. Chak ve viau thin mah ila, kan sualna hian min um pha hneh lutuk a, chu pa bawk chuan a ti leh a. A aw atang chuan a rui tih ka hre thei mai. Nichin kha chuan a tawng thui lo em a, rui aw kha a hriat miah loh a nia. Misual vek alawm kan nih, kan sual avang tak hian kan pan a ngai zawk alawm, naktukah chuan lo inkhawm tawh ula, Bs-a chuan a ti a. Awle, kan lo tum dawn nia, tiin ani chuan tawngkam tha zet chuan a lo chhang a, kan kalsan ta a. An lo inkhawm chu ka ring chuang lo, inkhawm loh hi a lo awlsamin a lo nuam bawk si a, inchei a ngai bawk si lo, duh dan danin a awm theih bawk si. Tikhan an rui thle mai mai si a, a chang hi chuan an duh dan a awm ni mah se ka khawngaih thin. An tawngkam lah hi a tha thei hrep bawk si a, BS-a chuan a ti vang vang a. Pathian thu pawh an hria, an sawi teuh thei, Rose-i chuan a lo ti a. Kristian ram kan nih vang hian nu leh pa atangin Pathian thu hi chu kan hre nasa a, inkhawmna ah, Sunday School ah, School Devotion ah leh chhung inkhawm leh a a tam thei ang chu. Thu tha kan inhrilh nasa bawk a, a mimir hian kan hriat phah alawm, BS-a chuan a ti a. Kan hria a, zawm erawh kan harsat si a, ka lo ti zauh a. Dik chiah, nunpui hi kan harsat ta a ni. Kan mutanna lai ber chu a taka zawmtu, nunpuitu nih hi a ni, BS-a vek chuan a ti leh a. A harsa ve alawm, sual sa piang vek kan ni bawk si a, Rose-i chuan a lo ti a. Favang huna Aizawla phei tum kha an ni a, ka pate tem nupa pawh chu ka awm avangin in lam ngaihtuah lutuk lovin an phei ve ta. Zin khawthawn pahin chhungte an tlawh ang a, an hman chuan in entir an tum zeuh bawk. Patea'n kar khat lai chawlh a la miau alawm. Rose-i chuan, Nuam singkhaw a ni mai tiraw? Pahnih chauh kan ni bawk a, eitur kan intuituah nasa dawn nia, a ti sauh sauh a. Amah in eitur a rawn lei haw tawk a, pawisa a nei bawk a, a tui chi hlir a ni. Kar khat chhung hian kan thau hnawk hman ang tih a hlauhawm khawp mai. Rinfela ngaihtuah loh hram ka tum tawh avang chuan tih tur ka dap nasa zual a, naupang zirlai ka bih loh karin lehkhabu chhiar tur ka zawng a, tlem chuan a zia deuh. Ka chhiar lai chuan mahse zan a lo ni a, mut a lo hun a, he hun tak hi a lawm buaithlak ber chu. Phone en ila a tana message hmuh tur a lo awm ve chhen zel bawk si, ka ning hluah hluah. Zan khat chu BS a lo leng chuan zan in chu chance min pe la a ti khut mai a, a nui duh miah lo leh nghal a. Nui chung hian a ninawm e, lenna tur ka hre hleinem ka lo ti a. Rose-i chuan rang zet hian Nuseni te dawrah thil lo va lei la, mit siai sak chung hian a lo ti a. In va ninawm dun tak e aw, a nih ka chhuah hlanin lo che nasa lutuk lo ula aw, darkar khat vel chiah aniang ka awm rei lutuk chuan min ringhlel palh ang, nui var var chung chuan ka ti a. Room ah lutin pawisa ka va la a, in atang chuan ka chhuak ta nghal a. Nuseni te dawrah chuan ka va kal ta ngei a, mahse ka awm rei peih lo, midang an lo awm ve nual bawk si a. Tlangval kara nula va thut ve reng ringawt chu mawi ka ti lem lo a ni. Han lenna tur dang ka hre hlawl bawk si lo. Zan chu ni kher lo se chuan ka hre ve mahna. Thenawmte in sak tharah chuan ka lut ta mai mai. Inchhung chu a luh theih chuang lo a, veranda zau nuam zetah chuan ka tei kual a ni zawk mah. Thutna awmah chuan thu in ka phone ka en a. Tunah hian in ka chhuah atangin minute 15 bak a la ral lo. Minute 45 zet ka awm bo a la ngai. Ka pate te in bul velah hian midang an awm hnai lutuk lo va, tuna in rawn sa thar te nen hian an inhnaih viau ta zawk a. In inkarah kawngpuiin a tan tlang a, pate te hi an compound a zau deuh vang pawh a ni maithei. An thenawm te ho nen pawh kan inlen pawh pha meuh lo. Phone ka khalh nauh nauh lai chuan tu emaw nghah nei i ang ti ri ka hre thut mai chu ka ding zawt lo chauh, ka phone pawh ka thlauh tep a ni. Ka ngaihtuah duh loh, ka ngaihtuah loh theih si loh leh hmuh ka tum loh, mahse hmuh ka chak em em thin si chu ka hmaah chuan bang ngheng hian thatchhiat hmel zet si hian a lo ding reng tawh niin. Enge i lo ti a? tiin ka tawng chhuak thei ta hram. Ka hmu che a, a lo ti sup ringawt a. Nia, ka ti ban chat, sawi mai tur ka hre tlat lo, Hmuh ka inrin loh lutuk ka hmu tlat si a, ka kha a chih tlat tih mawlin ka awm. Ka rawn ti buai che em? a rawn tih leh sup chuan Ai, rang zet hian ka lo ti vat a. Kan ngawih leh vang vang hnuah chuan Min lo nghak tihna a ni thei em? a rawn tih leh chuan a hmel lang chiang lutuk lo en chhoh pah chuan Ai, ka la mu peih rih lova tiin ka hawisawn ta daih ringawt. I va let thu tak ve a, a tih leh chuan hrethiam lo zet hian ka en chho a, nichin khan a lo fiam thu reng tihna em ni? Eng chu ka la mu peih rih lo tak tak alawm, ka ti tha leh a. A tha, ti supin min rawn hnaih sawt a, kei leh in ka lo en reng ringawt a. Ka bul hnaih chilh deuh taka a rawn din thleng chuan chetsawn pawh ka lo tum chuang lo. Heta hmuh che hi ka inring miah lo va, i inkhawm zan tih loh, i vawi khat chhuahna a ni hial lo maw? a rawn tih chuan. Ni lo, mithi awm pawhin ka chhuah kha, in inbula thi an awm pawhin kan rawn kal kha ka lo ti a. Hmeichhe duhawm tak hi chu zanah mahni chauha chhuah a him lo asin, a rawn ti leh sup a. Ka phone chu ka hmet eng a, ka bih chuan minute 20 hun ka la nei. Darkar khat ka lo sawi ta kher kher kha ka inngei ta rum rum mai. Ka thil sawi chu a rawn tih chuan min rawn si lo chauh tawh tih ka hre thei. Kei lah tawlhsawn turin bang ka ngheng ran tawh mai si. A dik alawm, mahse chhuakah pawh ka lo inngaihran hleinem. Thil ka lei lawk a, pawn boruak hip ka la duh rih a ka ti leh ringawt a. Tawng tawh loh chuan hnai zetah chuan min rawn en chhuk ran mai a. Chhungril lam pamna vang chuan ka khur ru deuh dar dar. Hetianga hnaia min en chuan chiang takin min hmu thei lo ang pawh ti mah ila, ka awmdan chu a hria ang tih ka hlau tho. Thawk pawh ka thaw tha ngam tawh lo. Ka lung phuri pawh chu a ring tawh mah mah a ni. Amah vang hian a phu rang hle a ni tih a hriat ka va hlau si em. Ka chil chu ka lem ringawt a, chumi rual chiah chuan ka hawi sawn a, mahse a kut pahnih chuan rang lutuk hian ka biang tawnah rawn dawmin amah en tur chuan min kuai her leh nghal a. Thil thleng tur chu ka hre chiang ngang mai, ka hre chiang lutuk a, ka hlauthawng rilru zawk a ni. Min en rawh. A aw, thupe aw leh ngenna aw ni tel pah tho si vang chuan ka en lo thei lo. Hmai insi lo zauhin kan in en ta ran mai. Rei tawk vang kan in en hnuah chuan a mit chu ka hmui lamah a rawn len thla a. Chutia ka hmui a en vang chu a ni ngei ang chu, ka hmui chu a khur deuh ta dar dar mai. A ding lam kut zungpui chuan ka hmui khur deuh dar dar chu dim zet hian a rawn tuai zauh a. Chutia a tih lai mek chuan ka mitah tak a rawn en leh a, chutah rawn kun hniam deuhin ka rin loh deuhin ka chalah a rawn fawp ta tlat mai. Ka hmuia min rawn fawh ka rin tehlul nen ka kut chu nghet zetin ka hum ngawt ngawt a, ka lung a awi lo deuh ringawt a nih chu, zahthlak hian beiseina a thil sawi chu zawi viau mah se ka hre thei tho. Eng a sawi tumna nge ni ang aw tih ka ngaihtuah buai lai chuan a hmui lum thar thar ka chal a fawhna ngei chuan ka hmui chu a rawn fawp ta chiah. A bo vek, ka thil ngaihtuah kha a thlawk bo vek, ka thinphu pawh a chawl in ka hre hial mai. Tunah tak hian hun hi a ding thup a ni. He khawvela thil awm zawng zawng chi lai hi a ding thup a, kan hmui pahnih chauh tih loh chu che reng awm lovin a chawl thup ni maiin ka hria. Ka awmdan chu ka sawi fiah thiam lo. Damdawi ngaiten an damdawi ngaih an han ti a, an taksa ah hna a han thawk a, an thlawk kang delh delh thin an sawi hi ka intehkhin ber. Ka thlawk delh delh ni berin ka hria. Engtia rei nge kan awm pawh ka hre lo hial a ni. Ka phone chhuata a tlak rik takah chuan ka harh chhuak ta hlawl mai. Ka lut tawh dawn, tiin chhuata ka phone tla chu ka chhar a. Ka ding chhuak chu ka pai deuh nak nak nghe nghe asin. Min rawn ban zui lo va, kal rih suh pawh a ti hek lo. Ka kal sawn chiah chu zahna hian min rawn man a, ka tukhum lam chu a hit mer mer mai. Min rawn en zui a ni ngei ang. Kan story te hi ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu nghal zung zung thei ang.